Chalhranga chuan hrang lu da thu soi chu chik zetin a han ngei tu wangwanga chu tumpangin an khaw then lungzawl ram a kai dan mak zet te chu a ngei tu bing na sata hle a nangmeu chu ti khopa i ti tikam ti nuam ta chu tumpang ngei tu na chu padar ben fin ain a fingria vekati lungzawl arun lu na khan la i han soi hmanga kham le lui suar mishing point har sa zeta kan pel nge tur aron hel ngat thiam tlat mai ti te in soi fak thei sia keini ang duang Pasalṭha tia chalngam laban kai velo te chuan chutiang khopa tumpang chalngeng le fing chu khoya awa phet thlu thei su khai tia chan pa chuan chu tumpang han lu chu changna atiril zeta ron nor ap thin tu awanga amin meng de fia kal to chu thup atum na sa ve hlea chuta hrang lu da ve chuan aron soi jom lea he tumpang hian vanlai Pasalṭha pani le sizol Pasalṭha pakhat chu lungzawl aron tlak thlen ma hian apir hlume an titlat maya hei wang hian kol ero chu a kol khat hle ti le angai tu na fing hian apang him na tur asim saknun hle ti chu alang renge chak Pasalṭha te hian khothum in bok fin tein an lu sil ngun viawa ma se soi tong khan an mit dein aton fu lain si al reng liak du lavin reipo in lar du lavin pikkara te khamkar mun cheng che zeta te alu sandai zelmaya karema ataksa ati lan du lo chu a chapa heng Pasalṭha te hi anrin lo na lam atangin ale phin thut mai zel ani oma heti ale phin na hian ani oma vanlai Pasalṭha le sizol Pasalṭha te po achin hlum tak mai ni anjinga pakhat phei chu athlang ruam alu thlak thlengin akivailama tlang runga thil chungin apuvu vuwe anti chu lungzawl Pasalṭha ho nen hian chalnge nga hi voihni lai chu anin tong to nge ya an Pasalṭha salula thei ber tia an chal milu po pani lai khai to hrang lingan a soidan chuan maktak main he tumpang bithian min han melfu hi zongin hrang linga po kaling hlei thei love akikar chuar laia loi tuma thimchil bakin alubor an virlui lai chuan chiang emin lei atanga kong thleng vela sanga alu leibu buk chungin min ron le mel run maya chuta meu zong akitlekual rui mai kanchung lam thlaeng thlarin sial kaltlang kholalpa laltai kheradar mingthang sial mandar ang maya tleng pup mai chuan kachil thi ati far hi ani to maya mase maktak main anei tupa tumpang mitmeng rum le sen rum mai chuan katiril afan tlat awang chuan kasilai chengkau tur kho point thaza ka nei lei thei tlat lo reilawa ain hermuta anung lam lungpui lian zet kar thima rang ema avirlu zuk nu chuan alu pilna lungpui panga chuan dim emin akimor chu thom dim emin aron tilor le du duwa amit le lam chi alang thaya aron lor thui nu chuan kamit nge hian kachin chi ache tini om fashan hian minron bi non le tarun maya chuta me ozong hrang linga ling chu amit duka ka ngil ngal dup maya anu enga mozak nuwa chulai ngo bial chin kan han bi le po chuan chulai ngo pui walchina chuan aron langnon du talek lova atlat chin ason tadai ani atie anti ahan tilea chuta zet chuan asoi tu pain asoi thiam bok nen tlangwal dang ron loi bel tenen lam chuan chu tumpang zai mak le dang lam chalnge nga tia alo tong to tu Pasalṭha ten aming an phua Pasalṭha zong in an it ki kual zau le sei lian mangkheng bok si chuan veng tu anei nge ani ti chu an ril ruwa ngai tu thep chung chuan an ngoi thap maya Chalhranga ero chuan tumpang chalfin zia le padar ben ngai tu na point angai tu na aphak manglo zia te apa Pasalṭha thang to na ka atanga a hriat ne hle to wangin chu tumpang chazia chu thil dang lam waka arwat lutuk lem lawa ma se apa in a hril thin tumpang ning thang tak te ai khan he tumpang ero hi chu a fing zual le ti chu a chet phung an soidan atang chuan a chiang le a chu wang tak chuan han lu chuwa ve chin ero cha ka salavin a chak pha thunga zol pari te in atanga an han tring nuwa zolbu ka an mudre thiap to lai te chuan angai to na chu ala kom veng rang maya chuti angai to fe lai chuan chu tumpang cha chuan ama aya Pasalṭha ro thap tak alo nor le to dan a ero afin zia le apang him lai tura trankho athiam zia te chu a hrechiang tel maya
chalnge nga chuan pasalṭha pathum ngot a han phin hlum mai le ama ve hnai tu nia a hriat lo vo le dan a thiam riau mai te chu ro pui hi ati em maya a han ngei tu chik zel ta ka phei chuan chutia ama ve fala tong masatu pasalṭha te alo chole thak dana te chuan apa tumpang kol je soi thin ho aya a fin bik zia te chu angai tu kai zela khuan masa a han khuan thiai lai te chuan chu tumpang ning atana pasalṭha ten mishing minga pasalṭha ming dik tak ang chia chalnge nga tia an han phu mai te pasalṭha ho chu soilo aron lan tir na khuwa reng in an ot ngoi mai thin te chu zolbuk tlung chho mel khiau chung chuan angai tu kai ta zela atopa phei chuan chu tumpang chalnge nga che jaji nga a hlim pui ber pasalṭha te alo ngur let na mit meng thip sen room mai chu a han mit thla le a chuta chi chuan in su man lo lekin anui ta varvara chalnge ka thang chu dal lo la iki hreu moi tak chu ka banglaya tun atan min han hlan la zong tuala kok wa hai le selu phan ka zar thei o masin mo atiril ruta vonga chumi tu atang chuan chalhranga chuan ril rudang aput lei thei to lo awang chuan an khotlang wal te nen chuan zol pari te ina chuan chalnge nga chanchin ngot chu an sep ro tui mam reng thina reilowa chung an ti te chu a khono chuan a thang thuaya lan le mol kil te poin chu tumpang chanchin an lo hriat to chu hriat bel an nei nual renga ma se chu an chanchin hriat thar bera ero chuan an kho then mar sak lama an khoram walzin ron ri chia khom lungzol kho pasalṭha pakhat a thi thuin aron bela chu pasalṭha thi chan chu tumpang ro pui chalnge nga kut zala nge chuan ani tatlat maya chu thu an hriat atanga reilo te a chuan lungzol kho tlangwal pani in an thi pha thuin aron zui le zata chuta meu phei chuan lalpa ngur chinga chuan a pasalṭha le tlangwal te chu khodang pasalṭha te nen in bok khompo a chalnge nga ka tumaram chu a oi tamang hlek lo maya tumpang chalmeu zong sapui zinga po an fin a tha hle ngai renga chalnge nga ngai tu na meu ero hi zongin huaimi te fui le ven ral rel le phiar phung azui ri ave khoya chalnge nga ki kual hlo lo awanga thi ngot thula vom su aki hlo chu soilo aron paltluang khotina pasalṭha ten an nuk an thlau pha ta zil zul mai sia tha thiang lo chalnge nga zong thlanglen kola e thir liam te jok ang ukhai tiin an lalpa ngur si nga chuan a khotlang wal le pasalṭha te chu chalnge nga ki otlo mai tur chuan a thlem ti ta dewa ma se heti lai hian chalhrang ero chuan pu ang tak taka a en molkil pu chhun manabula chuan kapu kan lalpa hi min han biak sakte fola lungzol pasalṭha te po in chalnge nga hi no kian tal an du om sia an ni chu kainin an thala kan han thlop anga khoin lai chin tha kan lo ni bok nen kan in do khauton azara kan phe thluk sham lo poin hlate khuwa chalnge nga chu kan thlen thei tak da in tiin arem hrian na zong mang chuan chalnge nga lu chu chu an lalpa chuan phal sham mai se ati hle thu asoi ol lo fawa chutia asoi apiang chuan apu pu chhun mana chuan ki wan chunga a hnial chang atam soipui tura a thla chang la atam ma se chutia apu acha ol lo chungpo chuan an lalpa ngur chinga thumu tikni a om chuan si lo awang chuan tlai khat chu atop nan tal ti in apu ina chuan zolbu kai ma in a han lut le tange nge a tun trumbak chu katur to lo nang che kapu ti in an lalpa ne na chuan chu mi zan chuan adu thu chu soile turin anor le ta a chu mi tu ka chal hrangan apu pu chhun mana in a han koile jok lai chuan nizan lam khan lungzol atangin zual ko lam kalin kan khuwa an ron kaya an lalpa dar chuna chuan chalnge nga chuan an bu chek mol lutin bu thiar ilo veivak nu pakhat apir hlum nuwa fingzet main midang bu thiara kalte po alo le chan ta fo maya atlang puin thimchil bak chekai hun nei lama mishing veivak apitum fo awangin ka khomi ten chun nilukai san lai ba ka an halak bo an tri tel maye I pasalṭha te khomla kain ka khothen thinglon kholalpa hrang vonga nena lamkal kalo tir zui tange I kho pasalṭha le thinglon kho pasalṭha te nen kan khothum pasalṭha rual te tal zong chalnge nga hian abik bo pha tal mana tiin lungzol kholal chuan minron trao tamio mai sia achutina fam zong then oma chia tura thutlok an nak laya helaya lo sum thamu thut vung reng zong amoi love
naktuk atangin kan pasalṭha te po in funpui erte seng ati khamo tiin apu chhun mana chuan chanchin azo ma chuan an lalpa thutluk na chu a hrilh fai takela chu vele chalhranga chuan akut tuai vat chung chuan apu chu a en rana chalnge nga hi samak tak zong ani meu mai mishing chaina chin ram anai tel tak mai chu boina za khu a thlen ta treu zong ani chule tia phun sak pa chuan apu chhun mana chu fi azetin phuru ti hriat zetin a en tangara an lalpa ngur chinga berin tumpang hrang zet chalnge nga ve a ramchu a phal tak me wa chuan dar tian tlangwal tu po mai chuan zolbu ka nen an nula rim na nen ti dang reng leng lek lovin chu tumpang hrang zet chanchin chu an sep lui hi ani to a chuti a khono ta an boi ta ka chuan pasalṭha sala thei rual ho po anin sing sangor boka an funpui erpo an che jang thei thau hlom le a dar tian pasalṭha ho tu chanchang thei om upadeu ber chalhranga pa aina pha pui thin puthang huta point keipo ka olbik a thiang leyang chalnge nga ki kual tlakul mai chu ataka mu ve achak reng alom mo tiin kalnge atumru al leya funpui an ertan zan atanga zan ni na ero chuan lalpa ngur singa chuan puthang huta chu lal ina akawa kan tlangwal te chu athapur ko chuak ngot Lusei kavati ve mo hetiang sapui ve hun anga meu hi zong malam mai baka nunglam le sir tontona mit nei ang maya khosak anga chin chia tumpanga po asana hrang chalnge nga te ang ve tur phei hi chuan pasalṭha mani po atlanal nal thei kopa zam thani oma ibi ruk thin te chau thlang chuak mai la awatha om em tia afim khur angai ziale aphurna zong indrola kalngot chu tha ati chi lo thu a han hrila puthang huta po chuan an lalpa ngai to na ang chi chu apudruk reng thu le akal tur ho te chu fel deuh taka a thlan to thuina lo chang thuaya chalnge nga hian mishing nunna panga lai ala to hial mai sia tlan chiat hun le nor hun tha thiam khiau thei chin tan lo chuan baimi ani lave khothum ngot pasalṭha tenen kan la che zui don ania hetianga khodang mi te nena thalak fin ni khuwa phei hi chuan khodang pasalṭha te mit thlir laia mani khothom ti len du na awang ngot poin hun lo deuh dewa lo bo ngot ching te hi an om ngai ania ati ve vara chumi zan lama an lalpa ngur chinga le pasalṭha kumchhir tam to chin le sajai sha tak puthang huta terem ruat dan an han hriat chuan kaltuma lo in lek phek na sa ve fe to tlangwal than ka chu an lung oi lo ru lek maya ma se an mi thlan chua chalhranga te thian dun le wal upa za thianga te wal ru chang to zet mong trial thak khopa nu sar thakhi pun na nu kai de that to chin hrang lu ta le pathloi hrang thiala le wal upaka chin thiau midang pathum nen an vain puthang huta hawin mi pakuate an han hriat hlom nu chuan chalhranga te thian dun ti lo chu kumlama po changpui mual nei kumpoa ramna lak tul wang laia vai paden so char rual vek to an lo ni vek maya chuti line an jinga naw pangfel pani tlangwal wang lai tak mangmek chalhranga le lai ku ngatela akhono ta an ni ang ruala chuan sala thei ve tia chhir mai ngai ho lo an ni ziate an hria china wang chuan keinin khuwa in salurun loi hun kan lo ngak jok tang cheu pasalṭha tia chhir chin meu zong keini thik rual in nila lave ti in ril rudam takin an pasalṭha teram chuak tur chu du sakna an hlan ta liama an liam don jan chuan lungzol lalpa dar chun nen atangin dar tina chuan zual ko an ron kai le a chung tlangwal pani te chuan tumpang chuan an khoram wal chin cheng chelai lai a chu tak tlat thu le thinglon pasalṭha te po anin pei to thu te nen an khuwa lungzola in nga khom masaka chuta tanga athalom thei ang bera chalnge nga ve tura liam an rot thu te chu an rom thlena chu thu an han hriat chuan lalpa ngur chinga chuan an pasalṭha kal tura an thlan nula rima leng zong te chu lalina ko khom vek turin tlanga pa pang kel chu atir ta thuaya an khotlanga pa pang kelan zol pari te in aron thlen vela chuan tlangwal som ni don le chalhranga te thian dun te chu an lo ti mam loma an ti a thu dang leng lei thei lo ta chu tumpang hrang zet chungchang lir chu an lo soi sap loma
chuti an ti laya an khotlanga pa pang ke la run petek lu tanal chu pari chuan meng phar deuh tak chungin alo chhon thuaya an lalpa thuron cha an han hriat nu chuan chalhranga le lai ku ngote po muang lovin an thawthuaya sumhun thim lai an han chu thlen don chuan zol pari chuan chalhranga chu nunna pa mel chung chuan kuchal kalau thong tak zet ani ti hi hrengrang ang cheo heti ema I phur mai hi ka ngai te po a thalo fo ania phim khur le ang che han ti deuh sapa chalngenga ki kual tal han bi mu ve hi ka chak mani ngai that lo na tur a om ho la ve tia chalhrangan anui khum ve sak no chuan pon lama an tlanga pa pang ke la le lai ku ngate chuak mek chu awa fin ve thuaya Pasalṭha rual thlan chua bik ten lal in an han kai kim chuan lalpa ngur chinga chuan khun khan zetin an vai chuan alo ti pui sur sura lungzon lalpa zol kau thuron ken le an hun nei dan te chu avai bel paktual tual chung chuan asoi sup supa aru takin lalpa ngur chinga hian angai tha thei lol lo awangin aril ru aboi mak lea akho Pasalṭha te hi ring tok em vek ma se he tumpang che rong ra zet le lian mang kheng mai hian van duina engma tak akeng tel tlat nia a hriat tlat awang hian akho Pasalṭha te hi lungzol lal hian ron tra o trep lo sela chuan chalngenga ve tur hian tu ma hi tirliam atum lo le renga ma se chu aril ruzui lo zet chuan an van duina ai tur nge an van neina ai tur ti po hriat thei ho si lovin a Pasalṭha te chu tirliam lo thei lovin hunin aron nang ve tatlat mai si hetiang khopa tumpang che hrang hi kala hrengai hleilawa mishing nunna a he dana hian akikara sar azam ti lo rual vani su khai ka kho Pasalṭha po che fim chin in han chuak don ta ania kan heti chung po hian he tumpang chal zet hi chuan kalung aluang ui ru leke Pasalṭha te u dar tiin dai do in ni na kha hrengreng ulangin a thlak takin tuma hian chet phuai va chu ho chuang cheu tiin acha ta hiala Pasalṭha pakua te ero chuan an lalpa chu fim taka ti pui sar hlom chung chuan an che dan tura athu cha chu an hria rang tur thu te an soi ve ta liam hloma atuk jing ni luron lan ma ko chak tlang dung in kho mar phei zui chung lama ni zung arun in kho ngil chu asung to la chuan tumpang che hrang zet lu chu tur dar tien Pasalṭha ram chuak tur ho chu ko chua anin nga khom bial lai laya chalhranga po silai putle zan chungin adar veilama fual nalin setil ip a akzana a setil ip a thlop zai chuan a kong hrui khaw ve a chuan fual nal bokin fungki le ko hnam ain khai tle zan boka ko chua lungdo awa thleng ve hlol tia chuan lai kunga le midang ho po anron thleng kim thuaya anung lama chuan an lalpa ngur chinga le puthang huta po molgil then khatenen anron lang trama heti an chuak tur mai po an lalpa in ala thla liam fo awang hian Pasalṭha pakua te hian an lalpa chuan ni danga a hu hawa an ram chuak tur ain angai tur ril ru hle ti le chefim khur hle turin adu hle ti chu an chiang tlang boka an chu ti ta ka chuan an lalpa thu cha reng chu an ngai tur fim tlangin zom po an tum tlang hlea chu ti la chuan ko thler hrang ko chu alan theina china te chuan naw pang le tar pathen khat le nula te chenin an Pasalṭha rual chuak tur te chu an ron thlir thiai maya chingi le zol pari te pani jing tui chu tur po kal liam mai phal lovin kom ka dewa an ding dun ran maya an hanin pai viau nu chuan lalpa ngur chinga chuan a o a han thian khur kura chuta a khodai deuh Pasalṭha rual te chu a han en kual dun nu chuan enghuna po ranop hun ani emo sapui nor hun ani emo phim khurna hian himna zum akai tlat thringaya kan ma fe kumtam tak kan sir liam to atangin ming that chu luata Pasalṭha tam takin hun lo taka an lo thla fo to thin awangin tun tum atana kan sapui nor tur chalngenga laka ero atuama hian ming that lo tum lot lava ititeng ukhai lungzol lal point chalngenga hi o phaka arwa to leilova mishing nunna a he riu awang hian late khuwa no kian ram abai sei ani to ber chave tluang te in vakalta ula dar dian tlang hi panghimin ron kai le nang cheu tia khun khan cheta phim khur le tura acha le mol nu chuan an vai chuan an thun mun atang chuan an tho ta suwa
chu ti lai chuan kom kar hla deuh leka zol pari ron dak vo chu chal hranga chuan phim zetin a han mel phei zawa panghimin karon le thu ayang ti ka tiam che kha tiril ruwong wong chung chuan a thian te hmakal tum zet chuan a pen ta thau thawa ko chu an han pel don chuan an zinga upaber puthang hu ta chuan a silai chu amu om lavin ko chung lam hoi chuan a han tin wanga hoimi ko hring nang lo kiang la dai do chon lek lo dal lo uo kiang ro kei chu sa hrang ka hual do ne tia zoi sapa phun pa chuan silai chu akap thum ta ula chutia aka zo nu chuan nung lam hoi ta hlek lo chuan anaw te ho ma chu a hruai ngal thuaya hring ka hnol ta e muang lavin o naw te u ti le ram lam hoya pen chu a rual ta thau thawa kong tum pop thamang lo an kal chang a piangin chal hrang le lai ku ngaten ma an su ko a tumpa ngai an lu a piangin puthang hu ta chuan ma a hroi thina an zinga chuan lungzo tlangwal pani zol kawa an khuwa ron kai te po kha an tel veya reila wa dar tiin Pasalṭha rual te nen chuan chung tlangwal te chu anin po ta viawa chuti anin po tak viawa chuan lungzo tlangwal pani te chuan tumpang hrang zet chalngenga chanchin le a che dan dang lam zet te chu dar tiin Pasalṭha rual ho hena chuan chiang takin an hrilh kong tlona kan lalpa chuan a thubil min zaket tir angin chalngenga hi huaimi te vena riak ngain ka thaya arwat talo hial maya chutiang bokin ama ve to tu Pasalṭha tam jok po hian chalngenga hi ka mi anilave anti hial mai renga achuti ta ka chuan ka tuma bailo lo loa alaka wanduai kan tamma hlate khuwa no bodan zonga kan lalpa a phi boi rum mai hi amo leve tia pakhat jokin angai tuana a soisar sarlai de chuan puthang huta ho chuan an lo ngai thlatui hlom hlea e tlangwal thu sei hi adikna tam tak awma wang hian puthang huta nge po hian anaw te ho hi mi bak bela son kher tum lo tur hian acha ngun viawa chu an lalpa ngur chinga du dan chi ani ve tho awangin chalngenga hi khodang Pasalṭha an ruala kal ve tur te po hian phe thlu kher tumin chet an la lui tra don lo ti chu lungzol lalpa dar chuna tongkam atang hian a chiang viau ti hi puthang huta le lalpa ngur chinga te hian an chiang tok hle ani lungzol an han thlen chuan ni po khathlang tlang dung champau mai chung loka ading nim rui toa thingnon Pasalṭha som te po anni aya tuibur mom dani malama ma a lungzola chuan an lo kai kim thap toa chuti anni dar tiin Pasalṭha rual in lek puk hut chunga an han lu thlang vele huam mai zong a khono chuan anon phuchuak luya chalnge nga hlawaram ril lut ngam tahlom lo chu khomi pui tu ma chu tun ang tlai ni ne ma to chuan khoilo kalbo ngam hek su le thingzol Pasalṭha rual hruai tu pathloi huai sen zi ke la phei chu dar tin walte an thlen ve ma a lo thleng dai to ani bok nen chuti a khono ta an lo rik lui lai chuan in lek valin lungzol nu la ho ma a lo tong nuam na sa to maya zep na ke mo zi ke le hi Pasalṭha thahar vet vot che panung khai ang var maya vir phat thin ani ang bokin adang linal tongkam thla liam zeilu ata chung puinu nei du chi si lovin an khonula tha te khoiwa loiluma achi abil ke fur thai maya chutia nei du mangsi lova akha to ka an khonula tha te laka son thak zur zut ta chu an kho Pasalṭha po miluthum ngot khai thei to ji ke la che ji ame chuan tlang soi kai le hat fo thin ma se an lalpa dar chuna chuan a khodai do na chu ati chengam chau si lo keizong chung puinu loilova fam po ni ilangin pola sailo per mai chu akuta tangin ka chu jok ta da om sia nangni ve zong in che sual pal vai zongin kumthum ngot ma bak in ni kha khoinge keima jing lu khaya pak chai kha tiin sapui tlang ni khole ram chu ni ko te hian ama tonga hoi sen takin thi tri lek lavin ain rol mai zela chuti thiam taka pola sai pumpel tur ani na awpuya midang chu deuru kwal vela anma aton thinna chuan lelle mual kil te chuan an khomon tu atlin zia an thria chian em awang chuan an hlon rulo theilo ani adan pa ngai te bokin ji ke la chuan anularim hria dang lamzep ko dang nula te mai tlang mam tha bi kar chunga lungzol nula te jinga chuan chalnge nga an ve buai chunga tu ema bernaw tram play to man nge tuma lo in din tat achu
a Pasalṭha ni na hming chu lungzawl mipui te bulah chuan soinuam ati sar boka nula te poin an kho Pasalṭha te pui tura ron kai an ni bok nen amit thawt vel chu an ho fashan lo hle ti chu alang reng maya dar tian walho an ron lu ve hnu te chuan an jinga ru no ber chalhranga chu ji kela chuan omje nei deuh fe in a chhon chei fo maya hetiam mi panau pang iron hruai tak sia chuan chalnge ngatlak na ruam kan lu dona chuan ani te hi chu khuwa sephung lo lai ri mai se awa tha om em a engti tia anu poin ronzui tir ngot chenge ani reng la ni ti in dar tian Pasalṭha ho tu puthang huda chu a fiam te fo maya ani puthang hutala chuan chutia ji kelan huwa thei ni mangsi lo tong mei nei leka a fiam te fo chu nui hai chung chuan alo ki khum wana tai te hi chu tlangwal kai tir chau mani se kathadala ka hruai kual zur zute ati sam et zel maya aril ru taka ero chuan lo ngoi tak ro khai kan hun tiam kan la thleng don alom ti ril rupuwa in se ru chau chungin ka thaya chalnge nga chu a inlar ani phot chuan zikela atlak chu atum ru at hlea chu aril ruput dan tak chu chalhrang hne na chuan aruk devin a han hrilh thuaya chalnge nga chu thalthla pha ka aron lor ani dek chuan khodang Pasalṭha te ka atan zu hlek lova o taite phim khur ero sapui dang kan bai aya phim khur hle anga ye ti in voi ni ngot chalhranga chu a fui sap maya chalhranga poin apa ṭhian kopber apa boral hnuwa pa anga en rang thin puthang hota chu bu kum zo pain amit lunga chet nge atum thuina chang ve sap boka chu mi zan lungzawl lal dar chhuna ina khothum Pasalṭha in fin khomin chalnge nga laka ralpui an han phiar mup mai chu thil thleng zen lo ani boka ropui an ti bok nei tur ani a khono tin lalmuala an thawm ngai thlain an lui maya chung a khomi pui te sa ho tlat chu soilo laldar chhuna me point a chuat pui man tle phei zur chunga Pasalṭha rual mi somthum a chuat pui dung tona sumhun thleng don maya an thutlar phei dul mai chu avai bel pak tual chung chuan a han thlir thin chuta khumpui kom thim lama a fanu tleirol suak lim hlal dar ku ngile anu pui vel thangi te chu dak uak chunga thlek phei juk pa chuan a fanu dar ku ngi chu a han mel bing huta heng Pasalṭha te jinga hian idu i thlang thei ti mel taka melin omje nei zetin akik suk maya dar ku ngila chuti apa mit thot omje nei tak awang chuan azak hle ti hria zetin alo nui sana apa in Pasalṭha ho ti mam te lam a hoile tak nu chuan amit langoi tu dar tian Pasalṭha tlangwal valai ti hrol thatel trol chalhranga bok chu amel le khiau maya chalhranga la nulami lo lutuk alo ni hran lo boka lalfanu dar ku ngi tleirol than input thol nal zot a engkim ani na tur ang thlapa vong le ko la mai asambu tha fashan kara amit meng nu zam mai le piang no sen chek main zakve chungin amit aron thot ol lavani ti chu heibi hek su le pari laka bi thudi thlung masalo ila jong nang hi ka hel thunge ang chemole atiril ruve hial maya lungzawl lal dar chhuna hian fapa pahnih le fanu pakhat dar ku ngi te hi anaya a fapa te pahnih hi chung pui nu loi to ve an niin a upazok chuan in hrang a chang ve to a heti chung hian an ni unaw zangura le sial phunga te hi an khodai do ni thei khopa Pasalṭha huai sen milu po khai ve to an nia ma se chalnge nga an beina hun hasalama hian a upazok zangura hian liam pui atoka chu wang chuan tun truma hian anaw pangzok sial phung ho hian an kho Pasalṭha mi som pakhat te hi an thok chuak don ani reilova dar chhuna chuan arapui chungsanga azupui bil tai feral rai to chu tlangau pa lai tuma chu a han choi thlak tira tlangau pa in chuat puya azubel a han hung chau tia chuan sekiliam bor kapin ama nge chuan a thal sau chawa Pasalṭha rual te chu mau no thei lian pep popin a sen chu tir tadap maya chumi hnuwa rui meng phel pheng phung to chung chuan aron dak chuaka khaile dar tian le thinglon Pasalṭha chuan tak te u keini lungzawl khuwa te buaina min en mai lova he se hrang zet min no bopui tura inon thokhi kan lom akal kime kha chen kan ti lu tu ani to angin he tumpang chal lian em mai
chak pasalṭha hote point an phe thluk hlei thei lovin kan khoram valchin arong kai tir khan aki pheng ro pui zet hi chan ngai tumin kan pasalṭha te hian an lo ve nga thuaya mase mak tak main chal nge nga hian kan chunga thina aron keng tel ti hei rual lovin ka pasalṭha pakhat ka chan mai ba ka ka khotlang wal pani te nen lai velinu bu thiar apir hlumzui tamai boka chuti line kan khoram val aron dailu ma hian van lai pasalṭha pani le sizol kho pasalṭha aron kalpa thlabok ti thu chuan kan beng aron tho thut mai boka chuta china chuan chalnge nga hi satak nilavin kho chak tlang huai havin fachua matana an vullen keini Lusei hote tlang chim le mar suar tlona mar sakol thut topa tlang lian jet pakat mun tlang huai lalpa bong ler nena lasi pakhat man atana an rom tir thlak ni in riat ani tariau maya chuta china chuan thingmi te tan huai te fachuam me ozong beimi ani lave ti thu ka zui tariau maya thipa kanom tak nial sia chuan chalnge nga hi thate teya mar sak tlang lam hoya no lian mai hi tha ka ti ani an tia mase lungzol lalpa dar chhunu ngai dan chu dar tiin pasalṭha chalhrang ril ru nen chuan a in persan hle mai pasalṭha dangten chalnge nga ki kual aya zau hi Lusei pasalṭha te jinga tu main an laka ngai lo thu te mishing poi a seinual awangin an lo thatta ani point chalnge nga vultu kho chak huai ho te chu tran tlang lalnu chong tin le ri hmanga an tlon lung oi thei tho an rin thu te an sei sap lai chuan sa a ka thiang lo vom su tumpang dang te aya afin big le akol big awang hian kan hmu dan adang mai ani e tia ngai turan ran chungin chalnge nga chu ka ngai atum ru zok le mai ani mase heti la hian an jinga anaw pang ber ani awang hian aril ruput dan le angai tu dan dik tak chu lungzolal le pasalṭha dang te hriata chuan soilovin aril ruwa chuan a hreran reng maya chalnge nga hi an that lo ani point an lalte du danin hlate khu a mishing phin ching sa hrang zet chu no bo hi a tul reng e ti ero chalhrang a hian apom chiang viau thung ani chumi tuk jing taka tumpang chalro pui em ma chon tur khothum pasalṭha rual in hot khomin lungzol kot chu an han bel zet chu akhono chuan an zik pui hut hi ani bera nula tela chuan an lo mel hriat man to thinglon pasalṭha te chu chalnge nga ki nge hon sak nge tura cha chong chuan an khi khum deuh saka thinglon pasalṭha te hruai tu zik ke lapo adan pa ngai te in lungzol khonula ho bula chuan ain langai no bai le hle to a chutia nula havin an thlir triai lai chuan an kalvel dan te reng chu nula ho chuan kalmoi an tilawang ti hlau zet chuan a pen chhir cha kualvel na sa thin hle a nula ho lain khual kai pasalṭha meu chu lo iai lu tuk hlom bik hek su le pasalṭha dang havin kaldan tur an la rel mam lai te chuan chung nula ho laka zik ke la in langai no bai uar tala tuk chuan an thlang lam tlang sam mun zol deuh dara chuan a petek thlanala chuta asilai tina kun niam da chung chuan chalnge nga kap tur ang chuan mi chiai mevin a han ve kual vel thul chu ve le nula ho la chuan chutia zik ke la tumpang ve dan tur zeimang tara a nun chan a han zir vel thin chu munam ti tak le in sik loi chunga enin an jinga ngai tu na bir zual deuh te phei chuan zik ke la khel pokhal tral mai mel deuh chung chuan valmoi kan tlang eron let le hun chuan dairil tlang sam kara min pulut la kanaw tram tlai hi tau chor nang che tiril ruvong chungin an thian te chu an sik warna sa thei hle a chuti khopa nula ho an phur ru ti a mu ta ka chuan jing ke la hian chalnge nga an lu chu nulama po hian zan ni thum tal chu lungzola hian cham arot zui ngei don ti alang chiang hle ani lungzol kot chu an han chu san hu chuan an dan pa ngai te in an jinga upaber dar tien pasalṭha puthang hutabok chuan avoi ni nan lungzol kot chu a chuan hringnolin asilai chu a han lon thum le dupa chumi hnuwa lungzol lal dar chuna le amwal kirte akhono tin daya an thlir lai chuan lungzol kho chuan hnuai kho sak lam go pil ril duk thim dur mup mai chu an pan thlata thama chama tha zet an han kal nu chuan chalnge nga lalna ram bial chin chu hai rual lavin pasalṭha rual ho chuan an thlenga an soi ang chin chalnge nga chuan rampil ril ngo pui duk lai a po tlang hlom tha le rem thlang lovin
atlat du na ngo pui nuai reng reng chu kham sang pui pui le ngo pui thim zet zetin azar khu lung khok rong mun che bre prup le korduk thuk le thim pui pui tamna hlir alo ni maya chu ta zet chuan puthang hu tameu point anaw te ho chu han be kwala naw te u heting reng reng aram cheng chi azong kan che dan thla phim khurluat a om don tok lo mai kati khoilai po hi tluklum mai theina khopa ru rem lo ani vek mai sia sanaran kan hual don lo ti te kha in mang hil reu reu ange kati ati to maya reilawa anin shillok angin mun kata anhanin mokhoma an vai atana ri mun ram tur tui that deuna zon angai thu anhanin shil kwal le a mase anhan wa dab dewa anmit anhan len fe po chuan khoilai po chu mun cheng chia oi tlan pui pui le khokrok mun ani vek awang chuan mipa pui thling somthum rual the tho tan me chuan in chun khom na ol sam tur mun an mulei thei reng reng lo maya tuna an kai khom na mun la kham nuai lung mun tui mu mal om ho lo na ani boxi khothum ho tu te theu chu an hanin ron khoma puthang hutan azan khatna ani thau boka chulai lung huna chuan zan khatna reng reng chu aram dan dana ria khom phot mai arot lai chuan thinglon pasal tha te ho tu ji kelale lungzol pasal tha te ho tu an lal fa pa sial phunga te pani chuan mani kho pasal tha te theu nen in bok thana atuk lama in pan khom le na tur rel fela chu an ron na huna in mu khom chu arot tatlat maya chu an ron na chu puthang huta chuan arem treu donem ni tia ahan biak ron po chuan anni pani chuan angril ru nge ni an putti turin akhwa te tea in bok ran mai lo chu an khotlai na mai ani zia an soile ta ka chuan in rel dan chu athatura ngai ilangin helai kham nuai tuna kan top na hi in pan khom nan chuan ruan mai ilangin helai atranga hlaluk lo thewa aria mun chu sual kan tum theu aniang chu tiin an du dan chu apam pui ve ta a an vaya an ri mun tok vela zau lui te ti deuh chip chiap lon na bul an han zan mo ve me chuan ni po atlapil chiang le to ti chu an chung lam ngo pui kar ong kara ar si de alan tir to dana chuan an thra chiang viwa puthang ho da chuan valu pa za chiang le hrang lu ta le pathloi hrang hriala te chu han ron kuala khodang pasal tha te nen tumpang chal chu an mu hun huna an hual dan tur te a han soi puya chuti lai chuan mongzang takin chal hrang te thian dun le midang zong zong chu thing tu tur le hruizik ilo khe zongin an liam duka buk an ron thlen le lai chuan puthang hutate pathum point changpui na chu an ri na tur lai a chuan an lo khuwa pui fel ti ti to an buk lai taka mai pui an han chepa mau thaya chole an chone po khom ang an han chum lai ke chuan an buk tuk naram le chunga pui nuai cheng che ta chuan chetlak a har don thu le phim khur angai le thu te chu puthang hu ta le walu pa za thianga te pani chuan an soi dun sap ranga walu pa za thianga phei chuan ngo pui tam bir zet hi ramutna hian kalo chuan ve fe to a maro chu chalnge nga tlat naram tluka cheng chiele duk thim hi klalu po ngai hau lave ati hial maya zanri an han bar zawa an zinga silai keng pathum ten an silai an tuai fai hau lai chuan than le fei keng mi paruk te pon an thiam ken ang chu an chul ma mol boka hemit lai hian tumpang hi ṭHEN thei ani rang to awangin puthang huta hian therlo ilo ve in anaw te ho hi atir hau lava an buk tual nai vela an muang ang aya in mai hi tha a hriat awangin an tlachin bial hi azim le ani mase hei takhi puthang huta du dan ai awangin abei sei angein chalngeng ral khelna khopin thom an nei hau lo renga zan an han mut don po chuan an buk vela chuan tuibur le so thing threisum a phu thot nuwa an mai pui che chu puthang huta chuan a thai wam so sawa changpuin da in a khu thim zui tak maya ram chulaya an ti ngai lo zetin heti a han che hi anaw te ho hian an ho tu pa phim khur zia ti lang tu ani ti an thachiang em ani atu ka chuan an rel lo kangin amania an lu khom na khan duai lungmun ngopuin a khu thim rui noya chuan lungzol le thinglon pasal tha te nen chuan an han loi khoma lungzol pasal tha ho tu lalfa pa sai phumale ji ke late puthang hu tate ho chuan chalnge nga tlak na om chin bi dan tur chu an rel khom lai laya
chuti lai chuan an nau te ho po an siam thaw chu pui te nen an lo phur tlang to boka an ho tu te kam chuak chang chuan an ding farmaya upaber ani angin puthang hu ta chuan ruam manna anei dan chu an soya helai kham noi thla zela atlak lam ruam te chual lam ruam te hi mani nau te theu hruain bi ta ila chuta anu thar mu pol kan chuan chulai atang chuan pol dang hrilh kual turin lamkal kan in tiranga chuta tang chuan chalngenga nu chu au hawa chui arem da donin ka hria e an tia zi kele le sai phunga te po chuan chu tha an ti awang chuan jinglam chu fak zo to por har vervor an ni tlang to boka ruam thim lam chu ama le anaw te chuan an lu tur thu soi sapa chuan ama nge chuan ma hroin tlak lam ruama lu thlak chu a han ruala zi kele point anaw te ho chu fui kol sap chung chuan kham noi lam chu an nin an lu thlak tur thu a soi nu chuan kan bo thlak tur ruam hi chu loi emo tlak hoi emo a bung thlachel ani zongin khoi por zok emo hi chu helai lu chhole kherlo hian kan ron po mai chewin karinge tiin puthang hu da chu a han hrilh zawa chutia khon hi Pasalṭha te an liam duak nu chuan puthang hu da chuan anaw te ho chu a han mel kual dan dana khale naw te u ṭhen khon hi te chu an du thlan na mola an liam ta boka keni po chu loi lam bia kan in koi chu a hun veta e tu po hi film khur ilangin sanamai kan nordon lo ti kan hriat tlan rang lo zongin chalngenga laka hian kan tlupal lo dange in hnung in sir ton veng le rau khai tia acha non le vek nu chuan chu loi lama chalngenga kal khan thar zong tur chuan an liam thlave ta an lu thlak na ram cheng che zet noi zau fe an bi po chuan chalngenga nu thar om reng chu puthang hutale anaw te ho chuan an mu thei reng lo maya anu an mu ve te reng chu ni tam liam to mi ani nge ti hria zetin dai jun le pat ek hring deuh zel zulin a bo vek to chu po mu tur atam lo chu a chapa apan lam hria thei mang lo chuan a chir le deuh dup fo maya an hiak atangot ero chuan chalngenga chu alen zia ero a chiang hle mai akitin mor zum lai kak phir in hlat zongot po patling khap jeta in hlat ani mai baka aki artui bial lam rana mun khora chuan ro thum bel mong aleng mai o mange ti tura lian hi ania chung chalngenga niak hrol zet chal hrangan han mu zet chu mengdekal chungin akut tor hrol hrak mai chu anoi vat maya akal zel na lai bi chuan amui apet nang to maya chutia chal hranga kun ngar mai chu puthang hutale midang zong chuan uluk fein an thlir tiaya achazi atang reng chuan chalngenga chu chal hranga chuan han phe thlu group mai achak zek ti chu an thachiang le ani soitongin chalngenga nu thar mu thei ta si lo chu puthang huta chuan khua chu a han chuan thin an lu tanna kham la rala alang porai to mai si lo fing li chuanga thui kan in chir lu tada e kati chalngenga nu la pat ek le morin abo titi khopa hlui ani nual mai sia heti hrim chuan chalngenga hian hlathe khuam in kaisan to ani ange ti po ol don e nilu la chu ka han bi apiangin tlak deng nger hutin a herboi to ani mai sia naute u kan chuan lak lo na lam phunga le ji ka te ho tlak nang pui lam hoin kan per phei ve mai don em ni chu le ti le an kal zel na tur bak an noi lam ngo pui pil ril thim tlat lam chu a han thlir thlavo vawa ma se an ho tu parel anga khodang Pasalṭha te va fin to mai chu wal upa za thiang le rang lu te chuan Hlauhawm takin an ron nial zawa claim han wale hlek chu an rota rang lu ta le wal upa za thiang te rotna anga an thlang lam an han lu le ta ka chuan an lu chin ram lo bir hut mai le kham lung lian tak kar rem lo zet chu puthang hu ta chuan mak atita deuh viu maya chalngenga nu hlui zet la in chulai lung khok rok tak kar chu alu to nge ti hria zetin lung pui thlam aya lian in chuang ko ki ber bur nuai le kar vela chuan chalngenga niak nu hlui to tak te chu alo chiar le dup thina ma se soitongin chalngenga nu reng chu daijun tling piu le pat ek pandir diarin abo nu hlui tak lir ani zel tho mai si nilu aliam lek to ti chu khothim ruai dan atang hian alang rang to si ti teu nau teu
hetian nu hlui zuya kual lo hian kan hnung lama ilet phot to tengu ji ka le phunga te ho chin te po hriat acha pome tia let le arot le ta ka chuan khuwa po atlai lam viau to ti alan reng awangin lungrual takin an let taria anin nga khom na kham hnoi an han lu le lai chuan lungzol kho ho le thinglon ho chuan anni aya ma anin nga khom na lai chu an lo thlen to awangin mai pui an lo chep eng hlu atwa chuti anni ho an han thlen ve le chuan nu ma kan mu te reng a uai hlui riang po sia engti han bo zui chi nge ni don ti inside phunga chuan puthang hu ta chu alo ron ngal thuaya chuta an han soi khom le nu chuan ji ke la le anaw te ho phei chuan chal nge nga nu reng an mu ho lo thu an ron soi sapa maktak main asir tontona kal si in dar tian Pasalṭha le lungzol Pasalṭha te chau chuan chal nge nga nu chu an muwa a thuang lai ta akal thinglon Pasalṭha te chuan engnu ma an mutlat lo kan lu chin ram angodur viawe ti ni ma se mundang a chuan tlemin a cheng chelo de ve sadang nu chu atama chal nge nga nu ero atu ma in kan bi fu ho lo chu ani bere tia ji kelan an wana chanchin a soi lai de chuan puthang hu tale sai phunga te chuan chal nge nga chuan chua loi atanga tlak lam alu thlak na khan abiru le aniang chu ti chu an tha thiam maya ma se anum khom na kham ko chung lama la nu engma alan lo awangin khoilaya taknge chal nge nga hian khan thate azo ruk ti chu tu hriat phak vani su le helai kham chaklam ki naktuk lama chuan han bi pol in siam kan ngai donin alang taber ani himo tiin puthang hu ta chuan angai dan aron sei chuak ta a chumi tu ka akhua te a an han wale po chuan atua ma chuan chal nge nga nu thar le a chet na lai om reng an mule chuang tlat lo chualoi atanga an hanin nga khom na kham dung thui zet pela tlak lam alu thlak na ero chu chulai bi tura kal sai phunga le anaw te ho chuan an han mute miala ma se chuta anu po chu ni tam liam ami ani to ti heirul lavin dajun atling piu maya chu mi nu lam ni ni ngot an han bi le po chuan an tlak lu nanga pui chin an dai chu ne le ti lo chu khothum Pasalṭha te chuan chal nge nga nu thar om deuh an mu tak lol lo awang chuan puthang hu tameu po abai dong ru tanta zanga an ri na tur tlai thim to anin nga khom na kham hnuaya an hanin mu khom le meu chuan chal nge nga chu mar chaka akai chho to aniange zan in lam lama chuan kan zan nga na atan meu kan ri le chu angai ta tho boka tuman sather lo ilo ve in sum to lo ang u khai kan fim khurluata zan lingot chu kan shok kan thlunga kan ma aron chuak reng sakhi le ram ar ilo po kap du lovin ngopui bom shui nem le jungpil kan ring rei don talua e tuma in shek du to long u khai sadang muital kan tlan lovin le ati tange nge a anila taka chal nge ngala afing na samai si ti hi khothum Pasalṭha rual ho hian an thre chiang boka achuti ta chu chal nge nga ti ral khel an lo luata sakhi le ram ar le vashit te ngal rual kon kan ilo an ton ngun nen tuman thalthla ngam ei hlom hek lo le thom nei lo thei ang bera kho sak an tum luata an chu tan ni atanga nili ngot chu tam na nem le jungpil ilo ringa kho sa an ni boka an koin azu joi don hi ani tamaya chu wang chuan puthang hu ta chuan azan nga na tura hi chuan tu pon engsa po ka atu ka honal nal phot mai chu thamaya a hriat to awang chuan ji ke le sai phunga te point angai dan chu tha in an hriat tho awangin sadang atam thayang ber hon tur ve awa chu tu tan po chuan phal anita a an chu ti ta ka chuan muang lavin an buk net theu pan chuan anin than thuaya atuk tuk chuan ei khama an mun nga ya chuan in nga khoma hotlan chu an rotta ani zanlai pelto thimtrin vanwar tur kola a engriai towa patling na tur rak roi thom a hriat chian zet kha khoilam nge ni ang thom la are zui le dai sia mangchia engamotak anei nge ni rammi te du lo ti an ni ta ni chu thom a hriat awanga chal hranga thu chuak lol chuan a thian te chu an ki mem ti chu a en rang khermai hemi zan hi chuan an ho tu pa puthang hu ta point zandang anglo takin mei a thai mit lo boka vut fim nuai kara aling ron eng chuak sen rai thlara chuan midang an kim ti a mu chian no chuan
aluchunga asilai da bok zan po akom re ka avon ngar to boka amarun thong har zok tu kha thom dang lam jet kha khoilam atanga run chu nge ti chu angai tu an sa hle a ma se anga wang nu po chuan thom dang aron chu le mai lo awang chuan abeng cheri ani te han ring that thata chuti la chuan midang zong la chu an mut nga in an mu hil tui le a pathloi hrang thia la phei chu an wa kha to bok nen mui ham phel lur khopin anar na samaya chutia thom are azui thiap chi awang chuan khu awar lam to thave ti in an buk thlang lama chuan therlo le sakhi ilo ka tur awm takin ti thuwa tho chu tumin midang ti har lau tak chuan han kun tham thama chuta an mai pui che han pel don chi tia chuan lungzol kho Pasalṭha sai phungale anaw te ho buk tuk na lam an buk tak lam ruam atang nge mai chuan amuthil laia patling tre thom ang chi mai kha aron chuak taroi roya chumi rual deuh tho chuan silai pani hi arual thiakin apu ngal dur boka ma se silai apu nu lok chuan chu silai kap tu te chuan an rin hol vel mai ti hria jatin patling tre thom chuan an buk tuk na hnuai ruam mai chu aron thleng chho thuaya chu vele chal hranga chuan an buk hnuai ruam lam chu chakmang kheng chuan apan thlave ta fura chuti la chuan chu aw thoma chuan puthang hutale midang zong chu anron thu chuak ve phaka athim chuan chal hranga liam tur mong phe an hmu na lam an thlang lam ruam pan chuan an thiam chu man ang nen chuan an liam thlave ta suwa puthang hutale midang ho chuan chal hranga liam na zon om chu chak takin an chui thla zela ma se lo fing dona thui an kal nu point chal hranga mel ero an zuk mu mai ho lo mei cherkenga kal an ni lo awang chuan an chung tlak lam hniam fe a thlaral lam seki ti to dingki rai eng thlar an chung ngo pui thingzar kar atanga ron lut eng nim rui pak chu eng dang om hek lo le valu pa za thianga chuan chala liam na lai hi kanjui fu mang talavin ka hretaria vekati tia abula tlan mek puthang huta abiak supply te chuan a eng buaina nge ni min ron thong har tu hi ti kan fia thua ya nga ye ama maya thla fal reng chi ani lo tok mai ti in cha hranga chu angai to deuh thu alo sei ve supa chuti la chuan thlaral lam eng thlaron lut la chu an tlan meng na ko pui cha lutuk awang chuan khat fe fein aron eng lut pho ani chau mai si an rin kal chunga an thlang kor duk thim em le thim zet an lu nuwa chimzonga chu korlo koi hnut na kon lai lo veng deuh huai lungpui lian zet lo in sir khep khup na lai an va chu hlal nu chuan puthang huta chuan an vai chuan ding turin akut a han zap zawa ma se chulai lung lian tak le upa tak pat ek le rc ekin abo hrin zel zul in sir bor lui na chung lampo chu chura rual ngo pui cha zetin akhu thim rui awang chuan chal hrang hnu om reng chu tu ma chuan mu thei hek su tikhan lo thuta ula helai lungpui le thingzung thlar kar atang hian khuwa ka han chuan te reng ang ti sat pa puthang huta awa chuan nu pen somni po alakal lawang tia chuan thom chu asu tia abeng bula ron phun sapri awang chuan ading chiang thermai chal hranga lo kun da la chu thimjinga chuan fi amang lo zetin a han thlek nun lea chuta chal hranga mel reng na lam chu niam zo ka kun pa chuan a han mel phei ve a chuta chi chuan an pia pen za po tling mang lawala kham sang vak lo nuai lung pui ding chhur mai bula chutiang khopa lian le chal ala mu ngai reng lo chunga pui op tu tumpang chal kol mang kheng le fing atam na chin reng a mi hringin an mu mai lo na tur khan hrebel hne thei zet chal nge lo ding thim mu mai chu puthang huta chuan a mu chiang kher mai adin na lai chu thlaral lam to eng thlarin ngo pui chung lam onga arun chun lu siar sur na lai tak ani awang chuan chal nge nga kiro pui lu tuk tlakual rui mai te chu alu alei buk rual te chuan atle zuk maya akile lam ero chu adin na lungpui thlopa thing lian zet ding chuan a hlia deuh ti awang chuan puthang huta chuan a thlek le da thina ma se chu ti a thlek le lai tak chuan akile lama son patling aurol ron chu tu nge nia kan riat kha athil tlang vu maya chu pa aurol nge mei chu min thong har tu kha ani tiin puthang huta chu chal hranga chuan han bek bor le sapa chuti lai tak chuan aw chuak thei to si lo
mà sẽ thuộc lạc tuma sọc la ham ri bar thom chu chalnge nga din na lam atang nge chuan an hre zui zata chu ve le chalnge nga chuan aki veilama a mihring thil tlang vu mai chu zeizetin voi thum lai a han thing ta te renga chuti a thin zo nu chuan a nu chu mihring in an ron bo zuim ti hriat tum ti hriat zet chuan chalhranga te tomna lam bok chu aron bi le du duwa chuti ron bi du du pa chuan anar chu rihul hul khopin a phit thum dut mai boka chuta zet zong puthang hutamak tilutuk chuan chalnge nga lu chu thlaral lam eng thlar ron lut te thlu kara chuan a han thlek thin heti khopa ram vachal Pasalṭha ani chungpo hian chutiang renga tumpang ki kual zaw le lian la mungai heklo le chuti a thlek fi ala chuan a mihring put a oma in thil tlang vu chunga a chalphenga a in bang uai zoi nok mai chu chalhranga nen chuan an han thlir ngoi le rana a chalpheng laka mihring ate dana ngot po chuan chalnge nga nge zong alo ro pui na ro e ti bak an ril ruwa a riak lei thei talo chuti a chalbor lai tak karema alan hun an chan reng lai chuan a mihring put chu zi kela koi te zi nga mi nge ani anga sai phunga koi te zi nga mi ti chu puthang huta chuan angai tu na sa leya chuti la chuan valu pa za thianga la in puthang huta re rei ta deuh chu enge mo a chan ni tiin an hnung lama chuan thom dim manglavin aron kun phei da a an bul aron thlen lai te chuan an ni pani chu mulo chuan malam pantum chuan na thel te chu alaron raprisan san maya chu vele chalhranga chuan valu pa za thianga chu aka hupsak vat pa chuan puthang hutanen an tomna lungpui phena chuan rang takin a han potlut vata chutia polu pa chuan chalnge nga ka tuma a chaldar rem lai alan hun anga mek thu chu zoi thei topin a han hril thuaya ma seval upa za thianga thom ngei kha chalnge nga hriat na chuan a hlat zong nen lam aron te chuak man vek ti hriat zetin chuti anin hril ruk zo thathum man manglo kara chuan aron dok chuak thut tamai le chalhranga chuan asilai kaw voi khatna chu lo thei lovin a thladul angai ta mit khap kar lek chunga chalnge nga aron thlen phei ngal zuai rol chuan chalhranga te pathum tomna lungpui kara tang chuan patling panhi te chu patling dung chen ngota sanga an thlang lam hoin virnol nol chungin an kang ruwa thlanghal thota chuta tanga a phin tlang phei zel chuan pathloi hrang thela te ho omna a thleng phei ngala an ni ho po na thel risuo chu kara an thum dop dopa mani zon zona an ko chuak dar chaklom hle mai le chuti an buai fe to la chuan an thlang loka zi kela ho le sai phunga ho tela an thian pa la a bo pilpui mak tu chalnge nga ka tum chuan thinrim fashanin an ron langhal thota atak an ron sin tak chia ero chuan an rin ain chalnge nga chu alo ngeng aniang chu an ron thlen chin china chuan mautlon don dona sanga an jinga mi pangangot chu boruaka an kang ngal suwa ji kelameu point asilai po met puak man lavin an thlang korduk lam a bel thlarang rak rak leya ani sing phin fu te akin athil fu hlom lo ero an van nei top ani ti lo rual lavin an tlang na mun huna chuan room ringam si lo natur thlan tal batin an bok hle hloma pani phei chu ring ru thlep nokin an tlang lung khokrok kara an bok zoi reng maya heti lai hian chalhranga ero chu fing zetin a thut muna khan phek thei ang berin ala bok hle maya chutia bok reng chung chuan leya abeng juk do si chat chung chuan thom chuak le tur o mang chu angai chang khiaw reng maya puthang hutale valu pa za thianga te ero chu chiang vak lavin avor man ngai ani ti a hriat awang khan tlema ngai chan deta anni pani tlak na lai infuihna chu chalnge nga tlan zel na chuisan ai chuan ati turmak mo ani ti chu a hrenga chuti rolin an hnunglama midang ron ri deuh dop ho po kha enge an andon ti te chu angai tu na sata hle a sai phungale ji kela te chuan an naw te ho dar chuai mai kha ngopui hnuaya thral lam eng ron lut thlara khan an mu chiang boka an tirila chuan hlautlat na engemaw tak chuan a tham rudun maya ji kela chuan alu thlang loka sai phunga lo tom ve reng mai chu thimjinga chuan dap chop ti in azuk po thuaya che chua mai ero an ngam mai bi khau to lo rammi ten an veng ti hi a chiang te ke lemo a thom la hria zui tur a om hlek lo ania hei tia sai phungan alo hril ruk sup lai te chuan ji kela chuan an naw te ho chu ngai tu an ngai hle thu alo soi ve sup boka ma se chalhranga ang thovin
tumpang hian an naute ho hi zongzuya phin zui lovin are mak ani ti an hriat awang hian chalnge nga tamna chin an hriat lo awangin korkam chu kai chawa an naute ho zong tura wa mai chu thil ti chi nia an la hriat chi lo awang chuan alian na lam kan hreto silova ingai chang ri teng khai tiin ji kela chuan la tom ri chu arot tangata hun enga mo chen anga det nu chuan Chalhranga chuan puthang hu tale valupa za thianga det lak thak na lai chu thom nei hlek lovin bokwa kin na pan thla tham thama reilova puthang hu ta jok chu phai pheng bukara bokran chunga alo tom lai a han muwa an hanin to nu chuan puthang hu ta chuan taite ke chu kan la ve kan valupa thiang kha asil ong ta da in karing ma mai ka ti tin alo hril ru sapa chutia angai tu ber puthang hutan a that thu alo soi tak wara chuan Chalhranga chuan helaya tang hian ani poka atlak na ahla hran lovin ka hri e ti khan lo la tom tala ka wazong le tange ti in awak son le thuaya Chalhranga hian angai tu na ril jata chalnge nga hi ala liam hlavin aring lo thlat maya hei hi dikna chen a ti hi apa in tumpang kul lak lo to chuan ami beite an thi nge yem ti hi a fianon le kher ma zongin mol tam akai du ngai lo ania taite tia a cha thin kha aril ruwa ariat lat to ani hei wang hian hetia chet film pur a hlau du ho lo hi Pasalṭha dik tak chazia ani zia ama alang chiang lea aril ruwa riang reng zui chi chuan puthang hu tale valupa za thiang te po hi thom dim thei to pin azong ta kha ania chutia valupa thianga azon le lai te chuan muntin mai chu abi uluk thei lea chutia engkim enfi zel chunga awa tham lai chuan midang te khan thom an chu mayang ti te chu a hlau kher maya puthang khuta azuk mu na atanga pe somruk vela la thing tu luang lian zet noya an valupa za thianga lo bok thole le lai a han mu le ta ka chuan puthang huta ang lavin ani valupa za thianga chuan a thok dana chuan liam engemaw tak anei ti chu a hrathiam thuaya a han lu chil ta ka chuan ni kho ero alo la hre thei viawa ngoi te chala katlak na lama khan kain so sil ong deuh nge ni nangni ho ron po tur po ka han tho lei thei ta khau lo chu ka bop hi han phi deuh sokla ka kal thei mai ome lo ti thuai pa chuan a khel che lei thei lo chu a kut chuan a han sok nak naka ma se Chalhrangan an valupa khel veilam hat en chian chuan valupa za thianga chu kal thei zia zak tur hi alo ni lo ti hrian zetin a thal chung lama chuan amal ru le akum kuru invuihna lai chu alo pawng ul maya chuta zet chuan thawm chu alo thei ang bera ana chu tuar turin valupa za thianga chu Chalhranga chuan han bek bor sapa chutia a bek bor nuwa akal son san le ma chuan kan ho tu pa po solaya son ala tom ria kahan le anga ibula hian lo om turin karon tir don ania chuti hlanin midang te kha ngai tuwa kal ka ngai done tiin a cha le te tea an tomna lai chu a chu san le ta puthang huta tomna awa thlen le tu chuan Chalhranga chuan asilai le a kawnga amilu lak chem thia uai zan mai chu an bi fia le zung zunga chu mi hnuwa kuthianga tomna son lut phain lova boy som tala midang ho ta chin bin kan liam le ri tange tin puthang hu ta chu abiak sap nuwa thil dang soi to lovin midang ho dar huk na lam chu film khur zatin apan pheita a Chalhrangan a thian pa lai ku le pathloi hrang thialate midang pathum te an vaya avazon mu me chuan an ni ho chu an lo la ham hai na samaya ma se an vande siamin tu ma chu hliam na lo tu kom lovin an zinga pakhat putual ka pai ro chu atlak na lama aban ding lam au koi ngul maya ma se chuti aban au chung po chuan ani po chuan boi pui tham na ani lo thu chu Chalhranga le midang te nena chuan a soi ve fana an vaya dama an lo lom kim biai chu an lom tlak leya ma se lungzol le thinglon tlangwal te ero lian na tak tok anom nge an rin thu chu moi phunin anin hrilh ton le sap sapa ai nga po chu ni se tran halla ka kan thapui le grol hlei thei ani tak lova chuan kuthang hu ta le kan wal upa te chu kan va fin roi phot don em ni irin danin chalnge ga lai hla taka min la liam sanin iring lo bok nen
mun birua kan tom ma hian min fia tumin min ron le bi le tak tak mai ang ti po karing hlel hau lo mai e tiin pathloi hrang thela chuan chal hranga chu han ron sapa chal hranga chuan chu rutna chhorna om ber ani ri chau thuin alo chang vara thim a trin chiang ani ti towa lungzol le thinglon ko te po an tamna chin bi kan langai si irot ang chuan itol ri ang ukhai rau lak dan thazok chu kan valu pa le putona ten an thele thuai mai omasin ti in chal hranga chuan in vek tak chunga tolri a that thu te chu a soizui le sapa chulai atanga an han tol pil chau tia chuan lungzol pasalṭha te hroi tu sai phung le thinglon pasalṭha te ho tu ji ke la te chuan an nau te ho jong chuan thom an ron nei ve le a an ni pahni point tumpang kolmi ji an thria chian awang chuan an che zia le an hoi her chu an dim dun da le a ma se nilu aron mom ta hi ti hria jeta an tamna chin ngo pui chunglam ong kar vela ni zung aron in kholu suar to nuwa an nau te ho an han zon bu kim ve me chuan an zinga pahni chu chiang zeta chalge an aphin vor tho na lama an tlak na khan an lo thi chiang le a an pangte po an zaka ti lo chuan alo dai dak to maya chuta me chuan ji ke la chuan anau te pahni ngot ruang chu thinrim le tri na ril tak nei chung chuan a han thlek wanga huai mi da chau anga ria kai ngai ti te ekati khati taka tumpang ke mang thiam le cherang kha khoya vom ngai su inau te zinga hliam tok pakhat le kanau te ruang hi khuwa kan kai pui mai don nge ni chal nge ngam du zui pol hi kan len siam ang ti hi ngai tu angai ta e dar tiin kho po chu aeng ti tia theire taka an re tak diak chu tia sai phung ne na du thlan tur zo pa chuan mun tin mai mel chuan a hoi kual na sa zak le maya sai phung chuan an che zui dan tura du thlan lei thei ani lo zia ar soi ve supa chu mi hnu chuan an nau te ho chu a han en kual de runa dar tiin pasalṭha te hi han po le phot ila eng thu po kan la ani point nang lei koi te hi chu ruang zona kholampana inin oiliam chu angai reng e asuti lovin kan hun ton te shep awang hian kan vai ho diak thei boke tin alo chang vele a chulai an chu san nuwa dar tien pasalṭha te nen an han in fin nu chuan ruang le hliam kol reng chunga tama chalnge nga zui zel zong kan lalte benga kan thang moi lo lutuk da ange tin puthang huta chuan thinglon tlangwal ruang pati le an valu pa za thiang ate lungzol kho tlangwal liam pui tuar atlak na lama anaka thingzaren alo tai theile wala tho shak te chu khuwa kai pui pol in siam emo an vaya khuwa kai phot ema chu upaber ani angin a han rota puthang huta rotnang chuan hlangte an han sat noka an khuwa dar tien valupa za thianga po a thal pong duk chur awang chuan tangve sate ma se kal lui chi zia jang ani lo ti a thria chian awang chuan lom ngai chu luina chi a ruan lo te khai in tang dom chunga kal ai chuan heti zat kan la alom le kan han zon nol tur la ni che mual kan sirliam chak jok ange tang boi lo te khai tin ji ke la le mi tang te chuan an lo nor nak ta ka chuan she zet chungin hlanga chuan an hlang kai thei ta shama ruang dai pani le liam pani lai zona kalta chu an kalna chin ram a cheng chebok nen zon ngai lem lo mi pasari tela chu ru au deuh le mani po chu tiang ram cheng chia chuan thui tak kal hlei theilawa chol pui ngai le dat thin ani boka chanu her fe to apo chuan ram cheng che chin chu pel hlei theilo chuan ri ar tui phur sukin an su khothim don lek tamaya ma se pasal tharual china ngai riru chi ai mai lo tur chin tha ani awang chuan riale ri ngai don ma se boilu tuklawa an ri amun tur chulai nga pui duk cheng chelo lai deuh tal chu puthang huta chuan an lu man abai seiviawa ma se reilawa an tlang dung in kho champo mai chung loka chuan ni chu arum tol liam don ani taruaya chuta za chuan an nau te ho ru le thaliam kal khor tlan mi pasari te chu an thleng zawa tuna zong kan tlang na china ngo pui duk zual kan sir pel ta thau boka mol mar sir nuam kan po har to chuang lawang ti chu alang renge kan chu ti line kan nau te ho ke che thla khor tariau hian an hliam hi athim tur zut na tan ani ti atilang reng maya bang se kai hunin min ron nang ti ta vei boxi
mual rem deuh lai meli langin riamun sual thua ila kan nau te ho hi I chol pui te photang khai lungzol khan po naktuk thim trin van vartira hadamin kan po thei tho to masin tiin ji kelele sai phunga te chu puthang huta chuan a han rona anni pani po chuan puthang huta rotna chu tha anti awang chuan an nau te ho liam chenei lem lo ho chu ria mun rem tur bi kwal tur chuan an han hril zung zunga anni pani po an va kwal nga zung zung boka chuti lai chuan puthang huta chuan liam to mania kalui ram ram te chu nuam an ti dan dana tluzal tur chuan a han hril thuai lama chutia hril pa chuan an bozal na tur mun rem deuh lai chu a ko mu zung zung boka ma se chutia khothim rui to hnuaya an thlen chin ngo pui hnuai phei chu dumde le thing thlavar te chu bak engom chhun mei pui an che kai tan chi lai chuan an cholna atanga marlam devari mun zonga kal lo la ho ve lo lungzol tlangwal pani te chu baklengin anon tlan hoa an thalmul te chu a hrui phel phungin anon vei ho chon maya anom khomna anon thlen ma midang ho anon mu ve le chuan pakhat jok chuan in sa sengru khai chalnge ngan kan thlen chin hi min lo le bi zui range tiin aron outrial ruai maya chu vele ji kel le puthang huta te chuan ruang le liam tuar ho chu an noi lung pui lian fe in sir khup na lama chuan rang taka thir lu thavek turin an nau te ho chu an han aw khom thuaya chal hranga point adar veilama asila chuang wa chung chuan an mei pui che al hlu chu ake chuan a thai hlum mi maya chuta silai keng zong mi som te chu puthang huta chuan an tom khom na hmalam mun hranga chuan an silai tin chunga in sem dar tur chuan a han thril le thuaya midang zong in ruang le liam silai keng velo an thir son zo fel nu chuan ji kela le sai phunga te pani po an petek rang dun tho le a chuti lai chuan an rin lo karin mu thei manglawa ngopui hnuai thim jinga chuan chalnge nga chu aron lim thleng ani ti tamaya ma se an bei seilam khan atangin chalnge nga chu aron thleng ta ho lo mai le silai parian lai apu khuk lui lai chuan silai pani ero ala puak ve ho lo in ring taka lam thum don vel te a in lata in tlara lo tom te malam chu chalnge nga chu ron pal phei levin atlak lam sir beratang lungzol pasalṭha un lam to puthuam ke la chu asilai po me pu ve na man om lo le khoparangin mautlon dona sanga chalnge nga chuan avor lopa chu mi rual deuh tho chuan abula tan khwa asilai met puak to si tlan siat tum mek chu a thai leng le nola chuti rual deuh tho chuan midang zong chu mu thei manglo khopathim kara chuan aron ma phei zui biai maya ngopui pasalṭha ngeng midde tha em le mishing min zong ain var hlei deuh nge ni pasalṭha rual te chuan an han mu chian ve thei meu chuan engkim chu apoi hi ani man zel maya an silai mu wing chuak ve te chuan chalnge nga chu atong kol tok chavin athoi pil ve nin nian ome an jinga pathum ngot avor te chu tu tenge an ni thim chak tlat kara chuan tu man hre hek lo le avor man ve lo ma se na taka athai dar te chu an thut mun atanga pen somnga don a hla lungpui khokrok kar mun hranga chuan na tuarin an rak rai hloma chung an thom chu chalnge nga tlan tlang liam ta khan a thlen china ake hmalama ngopui hnuai lei chu la thai tur chunga tran ron la lein alaron phin mon le ngei don ti chu tuma chuan an ngei tu phamang to tlat lo tumpang dang ang lo taka lian dang lam le fing chalnge nga me zong a che du hun reng hi khothim chian hun ani tlat maya chu a chapa mun rem le ama alan chian theina mun veng deuh laia mishing hi a bai mai du ngai tlat lo tun trum atan po hian khothum pasalṭha rual te hi azan masa ko fing cha don lama avoi katnan athapui nen aron nor ngeka chu min nuwa khoron var chho awang chuan fim zeta ngai tuana hmang chungin a ngak le te a khothim dona chuan a mishing rim chin chia tlat to te rim chu chui thale in zeizet main anni hliam le ruang nen in zon chunga anin sa seng mek lai hi amaram ho chin nge a hian aron phale tange maya ma se chuti chungpo chuan khua ala thim chian tak ma nilu liam chau thim hlim baw che kai hun la eng deuh ruaya chuan te me ang main a mishing chui te hlat ho lova chuan a thep kual le ri te a khothim chian ve le phur takin aron phe chuak le ta a
chuti a chet lak tho ni na po chuan alo hma satu ten an hmu na lam an hmalam atang chuan aron phin le du ta ho lo fingzetin lo fing khat china tlak lam atangin akal hel te te a ami hring chui te tran lak na sir lam atangin aron nor tawak mai ani silai pakhat jok puak ve talo keng tu chu lungzol kho Pasalṭha pu thuam kela ania silai la puak ve lo keng tu pakhat ero fingzetin achak lok kham sang zet birlu tuk lo nuai lungpui lian zet zet income ki ur kara chuan aper chho man tlat mai tuma chu ma ni silai mu suwa che hlei thei om talo chu chalhranga silai la puak ve lo chuan chalnge ron thoknon le tur chu engtin tak lo dong songang mo chuti midang zong an tlak na hmuna mun hrang hranga an rum le rai thin chu chalhranga chuan voi khat a han aw kuala in thei to pin lo tur sham ula thom lo nei to ho chu khai keima Pasalṭha thang to na fapa chal huaya kala hi be tia avin aming chu avoi khat nan a han chal ve tange nge a hetia thom chu lo tura ati mai lo zongin an rang na hmuna an zinga atam zo khi chalnge nga hian a chui fu thuai anga chuti a chui fu vai zongin dim ei lavin atum hlum nge don ti hi chalhranga hian a hra chiang em a chu wang chuan tu main thom chu lo sham se ama hi in chocha lo loa chalnge nga hian midang hi a chil zui lo nan anun na thap tak mevin ruai koi atum don ta ani thimzinga chuan chalhranga chuan aw ngek chungin chalnge nga liam na lam chu abi kual na sa hlea chalnge nga la the me re takin are duka engthoma chu du ei lavin atombo ta emoti turin apil mak maya mase Pasalṭha thluak tha ve thi chi lo ve nunna palliam zal khopa in nor chak zek khopa thinrim ve te in noina hun chu reilawa athleng nge don achak kham ko in chuang dum chhorui mai chu chalhranga chuan amit fim thei top mang chuan a han thlek non lea chuti pa chuan a thian te ho chu thom chu lo tura aw non le rai chung chuan chalnge nga chuan ama chia chu aron bitum theinan ain ro saka kak maya hetiang khopa Pasalṭha arwala antlom na satna hi zong ralma abak thil thleng zen ni ngai hek lo le chalhranga thinrimin chalnge nga ka hlum nge aduna chu tutan ma handan mai rual ani to lo tuibur huam da chan ve don chutia awta ka chuan abei sei ange main amaloka chulai ngo pui nuaya in chap cha tlat lungpui hrang kara vum ther thur khopa na thel king khom chu voile khata aron risuwa chu na thel te chuan chalhranga om le mai vel chu aron sungal sup maya chu vele chal chung chul keu je pui kol mangkheng engti ma poi sak to lo khopa thintur ut mai chu aron chuak thuta chalnge ron thleng zui fuwa poin chu mi hring meu chu a phin zon man ta ho lo mai ama ang tho thang a mit fim atong tatlat ani ti chu chalnge nga chuan aman rang lea chuta china chuan a khoi zal to te kha an thi chiang nge chiang lo ti fi ai chuan tiin ama a lo lein lek phek pei chu Lusei tlangwal lul ren ron chu thange tumin lungpui hrang thlam thum tiat a lian kara chuan atlan leu hual zek maya chuti lai chuan chalhranga point asilai chu chalnge nga bo rop theina lai tur khoparem chang ka na lai tur a hmu thei ma chuan me puak du bik hek su le chalnge nga la afina fingta chu lungpui kar le mun ruam deuh bel zela a chetlat mai chuan makhopa sapui fing ani ti alan chian tir kher mai du anga in khoi mai thei talo ve chu chalhranga chuan atan mun lungpui hrang a bel zau chu thole khata a person san thuta keima chal huaya hete hi kaume tile chalnge nga aron thlen ma a alo mel ruk zau to achak kham lampana liam chho chu arwalta a chu vele lungpui hrang kar laron phen dum chho zut chung chuan chalnge nga po chuan aron chho ngal puata chu kham pang in tran la lai aron tlan thleng ve chia tia chuan ami hring lai chu kham ko panga chuan azong kai chho zoka chu kham in tran la lai birlo lai dewa tran la chunga achung maya ami hring lai betrai mai han phin thlak nol tuma aluro pui zet aki kual lian le zau tak mai tle fu khopa a thlek puat rual chuan chalhrang silai chu apuak thum tadur mai le chalhrang rem hriat lutuk na hian an saklok kham pangvel chung lam ngo pui pan zet awang hian
helai kham pangvel hi mundang zong ain a eng deuh uar ani ti hi a hre chiang hle a chuta tak chuan he kham pang bul lama hian chalngenga hi a hruai chho thei vai zongin mundang aya chiang devin a mu thei ngei don ti hi a hretlat ani chalngenga chuan alu chu leisula kunhniam du chungin ading murmaya alu haile na tuar torzo harzet chuan cheson le mai theilovin a siam ti hria zetin alu chu a thlebuk buk maya a chaldar khoi phachi chia silai mulut awang chuan tluk emo tlan son emo ala tum lo ti hria zetin a chung maya abitum pa thom ngai chang chung chuan a kemhalam chuan adin na leile na thelte chu ala thaileng chuai maya chuti lai chuan a chung mai kham panga thingzung ron lor tiam tuam kara akut le lam le abo pania lain kherbet wa chal hranga chuan kuthlak le dan tur ngai toin a chuk mel ran maya asilai mu han so le don se thingzunga remlo zeta in ham tak sham ani awang chuan silai mu so tur meu chuan hun rei tak adu don ti a hre chiang si ain ham ta na kham pang mun sang chu han thle kual thuka ma se thing tuai ilo han ban phak mai tur rem cha le nai alo ho bok si lo ngai tu na sang aman zung nu po a tan lak na mun awanga che dan dang a hria thei tak lawa chuan che lak dan tur pakhat chi a hria chu man atul ngei don ti a hre chiang ta chuti lai chuan chalnge ngalain a chuk hun alanga run mai ti rarang chung chuan a kong hrui khaw ve kuala amilu lak chem in khai wa chu a han dap chata chumi nuwa anuai maya chalnge ngalu thlebuk buklai ama ron phin le tuma tanlak tum ti hria zeta anar a phit dut lai chu a han chuk mel le khiawa chuti chiang zo ka a chuk mel le zo nu chuan abop pani chu a hanin kher nget le so chawa adu anga ngeta abe na thingzunga a in kher be nu chuan amilulak chem chu akut khing ni chuan avuan theita a chuta athapui zong chu a han som khoma chuti rual deuh thaw chuan a in kher be na thingzung atang chuan boruaka a in per chuak voka chalngenga omna atlak thlen rual chuan athatop tak mevin chalngenga kikar pong lai zon sia chuan amilulak chem lian tel tol chu achuk vai tangeng maya chuta zet chuan chalngenga meu point abei sei lo zeta thil lo thling awanga achal pong lai Lusei pa milulak chem ronin ek burvu mai chu nungzongin atol pui shuta ama kudron thlak tu la chuan khati aron si thlak kar rei lo te a khan achem chu athla zawa adul nuailama chuan aput lu taya anung lam lungpui kar khoya ema ber chuan apil dai to si engama chen avir deuh chuai nuwa tlema arilru afim le deuh det lai ama kuthlak tu omna lai mu tuma ama phen tu lungpui lian zet phena ain hermoi lai chuan ama lok lungpui pakhat phena tang chuan Lusei pa tukuli nge mai chu avoi ni nan aron puak dele tadur maya chuta zet chuan Lusei faten Lusei ramchin an luatir ata to a aya lian le fingla om ngai lo tumpang ro pui le ngeng chalngeng chu hre zetin abok rupa reivak lo bok khup chunga athok le deuh hruam nu chuan veilama akiro pui em main rem lo zeta alu kam tung deuh bui chung chuan alet tatu ala